Social media influencer lar tak pahnih Nela leh Joe hi an lo lang a. Anni hi college a an kal lai atang tawh a inhre tawh an ni a. A ni ngaizawng mek a ni. IG ah leh YouTube ah channel NNJ tih an siam a. Chu channel ah chuan nuih ti za, vlog leh an romantic life te an ti lang thin a ni. An hlawhtling dun thawkhat leh a. Subscriber an pung thur thur a, comment chhiar nuam tak tak a awm reng bawk. Sum pawh an hai lut tha thawkhat viau. Tlai khat chu Nela hian Joe hi an inzui kum ngana pawlin surprise a tum ta a. Khami ni khan zin bo anga inlantirin a bum hmasa te te a. Cameraman ruahin a live stream ta a, va thawn thut chu a tum ta a ni. Joe awmna restaurant a va thlen chuan an che vel zawng zawng chu cameraman chuan a lo la vek a. Online atanga entu pawh tam tak an awm a ni. Mahse, a pawi zo ta. Joanna insawi angin hna thilah midang a hmu a lo ni hauh lo. Nula nen hian an lo CK mek zawk a lo ni. Nela chu a insum hman ta lo. An pahnih chuan kut a va thlak ta chiam a, a an khum viau bawk a. An live stream reng a ni tih a theihnghilh ta erawh a pawi zo ta. A han hriat chhuah meuh chuan engkim mai chu a thleng fel tawh a, a ti fuh lo chho vel ta vek a ni. Online lamah chuan troll an hlawh chho ta viau a, fiamthu thawh nan an hmang ta sup sup ta mai. Mi man ti te chu a rawn piang chhuak ta chur chur a, a tu ve ve tan pawh chuan a zahthlak a ni. Nikhat chu Nela hi a thian tha tak pakhat hian a rawn video call a, a bialpa Joe-a'n a biak duh avang zawk a lo call a ni. Ani call te kha Nela hian a lak duh tak tlat loh avangin hetianga tih mai hi a ngai ta a ni. Joe chuan ngaihdam a dil chiam a, khami nia a hmuh nula kha Sonali niin project pakhata a hnathawhpui a nih thu a hrilh ta a. Nela chuan eng project nge nih an zawh chuan chhan a rem loh thu Joe hian a sawi a ni. An inhnial chho titih ta a, an kal thui zel hma chuan Nela zawk hian an inbiakna chu a ti tawp ta a ni. Ni leh kar a lo liam zel a, Nela chuan a hna chu chhunzawm chhoh a tum ta a. Mahse harsa a ti hle mai. A thiannu hnenah khan engkim mai chu a hrilh ta a. Joe angin hna dang a neih ve loh avangin social media chauh hi a inhmuh ve theihna a ni si a. Camera thlalak, edit leh upload vel zawng zawng Joe a tih vel vek a nih thin avangin Nela hian a ti thiam ve lutuk lo bawk a ni. Comment tu thenkhat lah chuan Joe tel lo chuan engmah i ni lo a nih kha te an lo ti thul. A thiani hian han pui vak ngaihna a hre lo. Troll comment ho hi chhiar vak lo la tih thu te chu a sawi a ni. Hun a kal zel a, nikhat chu Nela hian advertisement pakhatah hian website pakhat hi a hmu a, CTRL tih niin Mantra company te siam a ni. He site hi tunlai lar em em Artificial Intelligence, AI, an tih ang hi a ni a. Mimal nuna harsatna neite an puih theih thu an ti lang a. Chu bakah chuan ngaihzawng neite tan an kawppui hluite nena an chet velna zawng zawng internet lama lo darh tawh te, nawi reh vek an tih theih thu te chu ads ah hian an tarlang a ni. Chu chu Nela hian a va tha dawn ve tiin account a siam zui ve nghal mai a. A assistant hming atan chuan Allen a ti a, a hming chu Nela tih letling chiah a ni. AI Ellen chu a lo nung nghal mai a, Puih theihna che ka nei em? Polite taka an tih chuan Nela hian a bial pahlui Joe hi a nun atanga nuai reh vek a duh thu a sawi ta a ni. Joe hmingpum chu an type lut ta a, a laptop a thlalak leh video zawng zawng chu he AI hian a hmu thei vek a, a han search chuan thlalak nuaih chuang leh video sing chuang zet a hmu ta a ni. Nela hian heng zawng zawng han delete vek mai hi a la ui a, Joa hmel lanna zawng zawng hi he AI hian a nuai bo dawn ta a ni. Amah Nela erawh a ti bo lo vang. AI a len hian thlalak leh video tam tham avangin kar engemaw zah he hna zo tur hian a mamawh tur thu a sawi ta a. AI chuan hna a tan ta. Pakhat teh teh chuan Joa thlalak chu a nuai reh chho ta a, a ral ta riai riai mai a ni. Nela hi tlem chuan a emotional ve deuh. Mahse amah kawptu Joe kha a haw em a ni. Nela hian he AI hi permission a dil apiang chu eng sawi set set lo hian a lo phalsak zel mai a, a tan a la pawi thei angem? Kan hre chho zel ang chu. AI hian Nela laptop ah hian thil zawn a nei ta a. Project Unicorn tih chu zawngin engmah erawh a hmu lo. Unicorn Project thil engemaw tak chu a ni ngei ang. A tuk atang chuan Nela leh Allen tang dun chuan khamvehna ropui tak an nei chho tan ta a. Allen hian thlalak nuai reh mai bakah video editing te a thiam tel avangin Nela tan hian a tangkai em em a ni. Joa thil a ha lai lem te, a thawmhnaw a cheh chhiat lai te, an channel hming NNJ a vaw chhe lai te chu an siam ta a. Video siam zawh chuan Nela hian upload chu a hreh hle mai. Mahse Allen hian upload ngei tur chuan a ti ta a. A han upload chuan Nela beisei phak loh deuh hian a hit chho ta viau mai. Mite chuan an lo lawmin comeback na ropui tak a ni an lo ti hlawm a. Allen hian idea nei thain video han edit vel a thiam hle bawk avang hian Nela hian Joe a mamawh ta lo. Heti lai zawng hian Joe khan Nela hi rawn biak a la tum ta ngat ngat a, ani Nela lah hian Cheater Joe, mi kawp hrat Joe a tiin a hming te chu a save duh lek chauh va, biak zui a tum lo. Thulawmawm tak Nela hian a dawng ta. CTRL ti lar turin Brand Ambassador atan Mantra Company hian Nela hi an sawm a lo ni. Hlawh pawh tam tham tak a ni. Ani chuan hnial vawiin a nei lovin a lo pawm ve nghal mai a. Tlai khat chu Joe hi a rawn lang ta hlawl mai. Nela doorbell an hmei ngial pawh chuan ani chuan lo han sak a tum lo va, security te chuan Joe hi an hnuk chhuak ta a ni. Cheater Joe chuan message rawn thawnin, Ka tisual der a ni. A pawi ka ti. Mahse thil dang daih hrilh tur che ka nei a ni. Nang chauh hi ka mi rinawm chhun i ni si a. Naktuk dar nga lawng chawlhna hmunah inhmu ang, khawngaihin tih thu a ni. Nela in message a chhiar hma chuan AI Ellen chuan a lo chhiar khalh a. Ka rawn kal ang tiin ama thu chuan a lo reply ve ta ngawt a. Joe hnen atanga a message dawn chu a delete zui nghal bawk a ni. Nela hian a thiannu hnen atangin call a dawng a. Ani chuan Joe-a a bo thu leh ni hnih chhung hmuh a nih tak loh thu a rawn hrilh ta a ni. Nela chuan Joe chu phone an tum ngial a, chhawn tun awm lo. AI Allen nen khan an han inkawm a, Joe bo thu te chu Nela hian a hrilh ve a. A mang an thu te chu a hrilh vel vek a ni. Ani Allen erawh chuan, I nun atanga Joe nuai bo kha i duh ber a ni lawm ni? An tih chuan, Amah mihring tak nuai bo hi ka ti hleinem. Thlalak atanga nuai bo mai ni ka tih ni, a ti a. Chu AI chu a hau ta hrep mai ni. Engtin tin emaw Joan nula dang a lo tawmpui Sonali number kha a nei thei ta a. A va be ta tawp mai ni. Ani hian thuruk pawimawh tak sawi tur a lo nei ngei bawk a. He ka hrilh tur che hi thuruk tawp a ni. Midang hnenah i sawi chhuah a rem lo, a ti a. Sonali hian Joe te nen hna an thawh dan te chu sawiin Mantra company te thil tih dan kan zir chiang a, an thil tih tenawm tak mi scam chhoh vak an tum te chu highland kan tum a ni, a ti a. Mantra company hi Nela in a hman mek CTRL AI siamtu te hi an ni. Mantra ten an app hmangtu data chu la khawmin tenawm takin sum siam an tum a lo ni. Sonali hian sawi zelin Joe leh a thian Mayank hian Mantra te thil tih dan finfiahna tha tak an nei chho thei ta a. Nimahsela, Mayank zawk hi chhui zui tur awm miah lovin a bo zui ta daih mai a, a thi nge la dam, tuma hriat a ni zui rih lo. An inbiak zawh hnu chuan Nela hian Joe laptop an inthen hnua a pek let zui tak loh chu a va ti nung a, email a Joe leh Karan inbiakna vel chu a hmu thei ta a ni. Karan hi mantra thawk a ni a, a company te thil tih vel dan zawng zawng hre vek tu a ni. An inbiaknaah hian file pawimawh tak pakhat hi a hmu a, chumi a lut tur erawh chuan code a ngai thung a ni. Nela hian Karan chu social media pakhat atang hian a zawng ta a, a account a han lut chu a phu zawk mai. Rest in peace, kan ngai hle mai che. I liam ta mai hi kan va ui tak che em? tih comment hlir mai hi a account ah chuan a lo awm a. A han chhui chian deuh chuan Karan hi kar khat liam ta ah khan tihhlum a lo ni daih tawh a ni. News a a lan dan chuan Rukruk tum an ina lut ten an ti hlum angin sawi a ni a. Mahse cctv a that loh dan te, rukruk tum te thil tih a ni ngei em tih finfiahna a awm hauh lo te khan rinhlelhna a siam a ni. Chutia mah tawka buai ve em em lai chuan information hi dawng ta a. Joe ruang lungleng pakhat a hmuh a nih thu chungchang a ni. A hma kar lawkah a huat em em Joe kha a thi ta ngei ni tih a han hriat hnu chuan mak a ti a. a tuar hle mai. Nela chuan Joe a lo thawhpui thin mai ang chu email a thawn ta a. Project Unicorn, Joe leh Karen te chungchangah biak che ka duh a, khawngaihin min lo bia la, tiin a number a dah ta a. Mai ang hi a thi nge a la dam tih pawh hriat a ni lo kan tih tawh kha. Mahse, rei lo te hnuah chuan Nela hian number hriat lo atangin message a dawng ta a. Mai ang ngei kha a lo ni. A la dam e. Voice message ah chuan, He mantra thil velah hian inhnamhnawih lo turin ka duh che a ni. Joe leh Karen te hi mantra ho thah a ni. Kei pawh hian dah that leh tur ka ni tih ka inhria a, ram dangah ka tlan bo ta a ni tih thu i rawn sawi a. Thil awmzia a chiang chho ta zel e. Nela hian file pawimawh tak pakhat a luh theih tak loh kha a sawi a, a luh theihna code a dil ta a ni. Mai ang hian a rawn thawn zui ve ta nghal mai bawk a. Chu code hmang chuan file chu a lut thei ta. A chhungah chuan file hrang hrang hi a lo awm nual a, chung zinga mit la bertu ni hnih liam ta upload video hi a play ta a. Video ah hian Mantra company te thil tih dan, AI an siam dan leh a hmangtute file hrang hrang an ruk dan te, an thlalak leh an aw hmanga deep fake video an siam thin dan te chu Joe hian a sawi ta vek a. He an thil kalpui hi Project Unicorn an tih thu sawiin ruahmanna tha lo tak an siam a ni tih a puang ta vek a ni. Nilai hnena AI an en chian chuan a siamtute chu Mantra company an nih ngei thu te chu a hmu fiah ta a. Joe hian sawi zelin Mantra company CEO Aryan hi USA a a awm laiin thil tha lo tak a tih avanga man a nih tawh thu te chu a sawi leh a. Video tawp hma chuan kei hi ka lo thi a nih chuan Mantra company te hi mawhphurtu an ni ang a ti zui a ni. Thudik tak Midang tena an hriat ve loh chu Nela hian a hre chiang ta. A finfiahna nei ta ngei a inngaiin chu video chu a social media ah chuan a han upload ta ngawt a. A dawn a tawi deuh hlek a ni. Chutia a upload lai tak chuan a door bell a lo ri a. A va chhuah chuan tumah an lo awm hlei lo va. Chu a video upload pawh chu khawih danglam a lo ni zui a. Mantra lam te khan Nela computer a thil thleng zawng zawng te chu an lo hmuhin an lo thunun thei vek a lo ni. Ani hian an dil apiang permission a pe zel kan tih tawh kha. Anni Mantra lam chuan Nelai video upload hmang chuan deep fake video chu an lo siam ta ngei a. Chuan video ah chuan Joe hian Nela an inthen dan chungchang sawiin Nela hian a over react a ni. A rilru kim lo tiang zawngin an sawi tir ta hlauh mai a, amah Nela Birla hian chu video an lo tih bawrh ban dan chu a hre hauh si lo. Video tawpah chuan Joe hian ka lo thi a nih chuan amah Nela hi mawhphurtu a ni ang a ti zui bawk a. Video chu upload fel a ni ta. Mite chuan lo awiin mak an lo ti nasa mai. Nela man rawh u, a va mak dawn ngai ve le. Nela tual thattu nu, mahni bialpa thattu te an lo ti hlawm a. An zinga tlem teh te chuan he video hi a lem a ni an lo ti ve bawk a. A awihtute thawm erawh a ring zawk. A hnuah chuan Nila chu man a ni ta chiah a. Mantra te hian finchhuahin a hma Joan lawngchawlhna hmunah dar nga ah inhmu ang tih message a rawn thawn. AI Ellena'n ka rawn kal ang tia lo reply tak te kha an rawn ti viral thar leh ta vel a. Nila hi rinkai a ni lo thei ta lo. A hnuah chuan Mantra company CEO Aryan chuan thuchhuah a rawn siam a. An company ambassador hetianga a han awm ta mai hi pawi a tih thu te chu a rawn sawi ta vel a ni. A hnuah chuan jail ah a thiannu leh Mantra ukil pakhat hi an lo kal a, Nela chu an va hmu ta a ni. He ukil hian Nela hi vo titih, thlem titih hian a va dawr ta a. Mantra chungchang i buaipuina hi i tih tawp a, he thihna Mantra te i puh tlatna hi i tih tawp chuan he jail atang hian i chhuak thei mai dawn a ni. Chuti ni lova Mantra te thil tih a i puh lui tlat zel a nih chuan i nun hi lei hrem hmunah kan siam sak thei che a ni, tiin. Nela hian duhthlan tur dang a nei lo niin a inhre ta a, an sawi ang chu hreh tak chung chuan a pawm ta a ni. Nela hi a nute awmna Delhi lamah chuan a insawn ta a, tun hma ang lo takin a cool ta raih mai. Thudik a hriat a sawi chhuah rem ta si lo te khan a delh rit hle a ni. Zan khat chu hun rei tak a khawih tawh lo. AICTR elah khan a han lut leh ta a. Assistant avatar ah chuan a bialpa hlui Joe ngei mai kha a lo lang ta a ni. Nela chuan Joe chu thlangin an inbe zui ta a. Amah tak Joe chu a awm tawh lo. Nela chantawk chu mihring pawh ni lo AI version Joe chauh chu a ni ta a nih chu.